Kan thianpa in luah. Kan thianpa Mawia hi lehkha zirin khaw dangah in a luh a, WhatsApp group velah hian a in luah chu a hranga hriat thu hi a rawn sawi leh nawlh thin. Keini ho lain a ti der mai mai ni ringin ka nuk sak vak hran lo va, a chang leh sawi thain insawn mai tur te chuan kan ti a, chung vang te pawh chu ni ang engmah chu a rawn sawi ngai ta meuh lo va ni. Ka thianpa in in a lu atanga thla khat hnu velah chuan tih tur pawimawh ka neih avangin a awmna khuaah chuan ka zin a, Mawia chuan counter ah chuan min lo nghak a, a scooty chuan a inluah lam chu kan pan zui ta nghal a. Mawia'n in a luahna chu a hlain a fal khawp mai a, rei tawk tak kan tlan hnuah chuan Assam type in pakhat kan pawh nawlh mai a, kan thleng e, Mawia'n a tih chuan ka chhuk zui nghal. Hei, i luah tha lutuk alawm ka tih chuan nui sukin ka lo thleng dawn i ti ve ringawt a, i awm rei ngam ngut ang emaw tiin in lam pan chuan kan inzui a, a fal mah mah anih hi ka tih chuan nia, Luah tur dang hi vang lutuk a, in luah tur a dang ka hmuh ve leh ah ka insawn chhuak nghal ang tiin kawngkhar chu hawng a, kan inzui lut ta a ni. Amah ang lo takin inchhung chu a lo fel fai hle mai a, inchhung chu kan thlir kual a, mahni awm nan chuan a tawk khawp mai. Sitting room hran awm lovin choka nen a inzawm a, bedroom erawh a inping dang ve thung. Tikhan lo thu rawh, thingpui kan lum ang e, tia Mawia chu che zui nghal sawk sawkin thingpui kan inpah chuan i riak ngam tak tak ang maw? tia min zawtin Nangte hi min huphurh chiang mai tia fiamin Mawia chuan thu tak hmel zet mai hian Huphurh lo ve, i duh chen chen i awm dawn nia, mahse naktuk zingah chuan i awm zui ngam tawh i awm zui ngam pawh ka ring tawh lo a tih chuan nang pawh hei leh chen i awm tawh a, eng nge maw ka hlau bik ngawt ang le tia nui sukin min sawi thaih a tum vel bakah ka la ngai chuang lo va. Zan a lo ni a, kan chaw eina te kan tih fel fai hnuah chuan tih tur em em awm hek lo le. Mawia khumah chuan muzalin phone kan khawih mial mial a, zan te a lo rei takah chuan ka zinna ka chau ve deuh bawk nen mutthilh tumin ka phone ka dah a, light chu ka va off a, Mawia chuan off lo turin min lo ti thuai a, light chu ka on leh a. Light eng hnuaiah ka muhil hlei thei hlei nem, i dawi lutuk tiin light chu ka off lui leh ta tho va, khumah chuan ka mu leh a, rei lovah ka muhil zui ta nghal mai bawk. Ka mutui lai chu eng emawni hian min ti harh zawk mai a, thawm chu kan ngaithla chiang a, choka lamah chuan eng emawni hi a ri rek rek zel a, zawi te a phun bul bul thawmin a rawn zui nghal zat mai bawk. Mi tu emaw an rawn lut a nih ringin thaw chhuah mai ka tum a, chutia kan innem kang chu Mawia chuan ka kutah a lo chelh vat a, Tho suh, engmah i hmu dawn chuang lo, zawi te chuan a lo ti sur sur mai. Kei chuan, Khawi maw, misual an rawn lut te pawh ni thei, zawi te chuan ka ti a, thawm dim tak chuan ka tho chhuak zui ta tho va. Mawia erawh a la mu reng thung. Thawm dim taka kawngka lam chu pan pheiin Heti lai pawh hian choka chuan thawm chu ka la hre reng a, a kal kual ni mai hian ka hria. Room kawngka chu ka hawng thut a, ka hawi kual nghal a, mahse engmah ka hmu hauh lo va, mak ti takin choka chu ka thlek ka thlek ringawt. Mawia in chu a zauh loh avangin engkim chu a hmuh nghal theih vek a, han birukna tur aih pawh awm si lo. A, tumah an awm miah lo, mak ti taka ka tih chuan Mawia chuan rawn mu mai mai rawh a rawn ti ve vat bawk. Mak ti takin kei pawh khum lamah chuan ka let leh thuai a, khumah lawn ka tum lai tak chuan bathroom lamah thawm chu a rawn awm leh ta tlat mai le. Tui herh haw thawm a ni a, khumah chuan lawn lovin kan ding vang vang a, kal duh suh, engmah i hmu leh dawn chuang lo Mawia'n a rawn tih chuan mi tu emaw an rawn lut ruang a, Min tih tha a nih ka la ring fan a, bathroom lam pan chuan ka kal leh ta ngat mai. Room atang chuan ka chhuak a, bathroom lam chu ka pan a, bathroom kawngka ka hawn dawnah pawh tui chu a la haw reng tih ka hre thei, a thawm atang chuan. Mahse kawngka kan hawng chiah chu thawm chu reh thiap mai a, tui chu a lo inherh hawng reng reng lo. Chutah zet zawng thil awm dan chu a dik lo tih hriain room lamah chuan ka let leh thuai a, khumah chuan ka lawn kai ta nghal. Kal suh ka tih mawlh mawlh che kha Mawia chuan a lo ti sur sur a, engtin mah chuan ka chhang lo. Rei lo te ah chuan choka lamah chuan phun bul bul thawm a rawn chhuak leh ta, kan ngaithla dun kar tawh mai. Han fiah leh tumna chu ka nei tawh lo va, ka ngam tawh thlawt lo va ni. In lukhupin thawm chu kan ngaithla dun reng mai a, nakin deuhah chuan room kawngka chu rawn inhawng ri rek rekin tumah chu kan dak chhuak ngam tawh lo va. Thawm chu ngaithlain a room ah chuan a tei kual ni ber hian ka hria. Thawk leh khatah thawm chu a reh deuh dup mai a. A rehin a reh zui nghal tlawk tlawk mai a, thawm chu a reh hlen dawn ta ni ringin kan va han lawm hman tak em. Ka in lukhuhna hawn ka tum chiah chu ka lu chung zawn velah hian a rawn thaw leh ta hulh hulh mai le. Ka va han hlau mai mai tak, ka khawng vek lo chauh tawh ni. Blanket chhanah pawh a thaw chu ring chhe tak a ni. Blanket pawn lamah chuan thaw hulh hulhin Mawia nen chuan kan sepui ruah tuar ta tlawk tlawk ringawt mai a, a rim a chhiat em avangin blanket chhungah chuan thawk a harsa tak zet tawh. Mahse, blanket chu kan keu ngam tawh thak lo va, tu emaw hmel chhe zet mai hnai takah kan melh chu kan hlau dun em em a, Mawia chu a uak leh that that thin. A hrehawm viau va, mahse ani pawh chuan blanket chu a keu ngam bik lo va ni ngei ang. Rei vak lo hnuah chuan a kalsawn ta nge ni, thawm chu a reh zui nghal tlawk tlawk mai a, kan va han lawm dun tak em. Chutia thawm a reh rei deuh takah chuan hlauthawng takin puan chu ka keu dek dek a, engmah ka han hmu lo. Room chu kan hawi kual a, engmah ka hmuh tak loah chuan Mawia pawh chu dak chhuakin kan thlan hluam mai a, thawm chu a reh zui duak mai a, sana ka ina Darli a lo ri reng tawh mai. Khua var ṭep tawh vang chuan mut hmunah chuan kan mu meng dun kar mai a. Engtin nge i la luah reng duh zawk a? tiin Mawia chu ka zawt ta nge nge. Ani chuan, Insawn te chu ka duh ve lutuk, mahse, in luah tur dang hi ka hre thlawt lo a ni. Kei pawh ka riak mang ngai lo, ka thiante inah ka riak kual deuh ziah thin. Chawi nan leh inbual nan ka hmang a ni mai. I rawn zin sia, ka riak mai mai a nih hi, tia min chhangin kan tho chhuak a. Rawngbâwl pahin Mawia chuan, Ka riah hmasak berah phei kha chuan ka muhil lo ang vel a ni, a tih chuan eng nge tawn ka lo zawt thuai a. Ani chuan, Nizan ang deuh kha a ni mai, choka lamah hian phun bul bul thawm ka hria. Vawi hnih vel ka va inpawn engmah ka hmuh tak si loah chuan thil awm dan chu ka hrethiam mai a. Khumah ka mu a, ka inlukhuh tlat a, ka tho chhuak ngam tawh lo. Choka lam thawm chu a reh a, rei vak lovah ka khum a rawn sawi chiam chiam a, hlau tak ka ni. Rilru a tawngtai mawlh mawlhin puan erawh ka keu kau ngam ta lo a ni. Mahse, rei a sawi lo, zan khuain thawm erawh a awm thung tia min chhangin zan han riah let chu ka huphurh tak zet tawh a ni. Chhun lamah chuan ka tih tur nei ang ang chu tiin ka thianpa chu min kalpui zel a, rinai hma ka intih fel takah chuan haw mai ka duh thu ka sawi a, Mawia pawh chuan min lo hrethiam khawp mai. Inah chuan kan let leh a, ka thuamhnaw lahin sumo te kan be fel a, tlai lamah chuan kan khaw lam panin ka chhuak leh ta a ni. Ka thiana lakah chuan inthiam lo viau mai ila, kha hmunah khan ka riak ngam tawh thlawt lo a ni. Mawia pawh ka haw atanga kar hnihna velah chuan in luah tur thar a hmu a, to deuh zawk mah se ani pawh chuan a in luah lai chu a chhuahsan ve ta a ni. Ka pu damlo thla. Ka pu hi rei tak dam lo tawhin doctor te pawh an beidawn takah chuan in lamah thei ang tawka inenkawl turin kan buai thei hle mai a, beisei pawhin a kal hun kan nghak hi ni ber tawh mai i. A chak lo zualin a chang phei chuan a mar hmuh loh chang kan ngah ta hle mai a, thenawm hnai te pawhin min rawn menpui ta fo mai i. Zan khat chu ka pu pawh zia awm deuh va, thenawmte pawhin ngaihngam takin min hawsan hlawm. Chutia ka pu ber a that tak deuhah chuan kan lo meng rim ve tawh nen ka nu leh pa tih lo chu kan mu deuh vek a, kei pawh rei lovah chuan ka muhil zui mai a. Ka muthilh lai chuan ui ho bauh thawmah ka harh a, Kan in bulah chuan bauh tuar tuar hlawmin mutthilh thei pawh a ni meuh lo va, a chang leh hlauh nei ang taka chikin an bauh leh tuar tuar thin a. Chutiang reng a nih takah chuan hnawh bo tuma tho chhuakin pawnah chuan ka chhuak a. Ui panga lai mai in hnuai lam hawia lo bauh vak vak ho chu, Hey, kal bo rawh u, a bengchheng tiin Vawm fuh pawh tum em em chuang lovin lungin kan vawm vel a, chuti chung pawh chuan an kalsawn duh mai lo va, han darh hak mah se inhnuai lam hawi chuan an bauh tuar tuar reng tho. Inhnuai lam chu hawi thlaiin light eng ina a chhun chin thingkhawn phen atang chuan ka pu ngei mai chuan chiang taka min rawn melhin min rawn nuih vur vur mai ni chu ka va han phu chiang tak em, ka pu hmel chu. A dang bal mai a, a var deuh vak mai bawk. Chutianga rap awm zawng chuan lang lo mah se, ka pu ni lo tih ka hriat chian em avangin ka hlau tak zet tawh a. Ka pu chu thingkhawn phenah chuan pil zuiin huan kawng lamah chuan a tlan thla ni mai hian ka hria. Ui ho pawh chuan bauh tuar tuar chunga um zuiin huan mawngah chuan an bauh lut thla tuar tuar mai bawk. Kei pawh inchhungah chuan rang taka lutin. Ka pu mutna lamah chuan ka phei a, ka pu chu a muhil a ni tih hriat takin a lo thaw sak sak mai. Engati nge ui ho chu an van bauh nasa ve tia ka nuin min zawh chuan huanah khan eng emaw an hmu ni ang an um a ka ti bah deuh nuk mai a, kei pawh ka mutna lam pan ka mu zui ta nghal a ni. Ui bauh pawh rei vak lovah chuan an reh zui diak mai a. Ka mut hmunah chuan ka thil hmuh chu ka ngaihtuah zui neuh neuh mai. Ka pu chu ka hlau deuh tlat tawh mai a. Ka pu thla ka hmuh atang chuan ka pu chu a chauh chu a zual hle mai a. Ni hnih hnuah chuan min boral san ta nge nge a ni. Ka thil hmuh vang khan ka pu thih chuan ka huphurh ru hle mai a. Ka thil huphurh ang chuan engmah a thleng zui lem lo. Inriak ho te pawh an inpu chhuak hlawm tawh a. Thian hnai zual pahnih khat vel erawh an la riak thung. Zan khat chu kan mu reh vek tawh. Zan reiah chuan ka pitei chu a rawn ṭe chhuak chiam mai a, a mutna lam pan chuan kan tlan khawm a. Pitei chuan ṭap pur chung hian Khawnge tiin a hawi kual vak vak mai. Tu maw tia kan zawh chuan Ka pa kha khawnge a tih chuan kan ngawi ṭhap mai. I hmusual a ni lo maw? Ka pain a tih chuan, Hmusual lo, khum bulah hian dingin mi rawn rek alawm, tiin hlo hmel tak chuan a hawi kual ruai mai a. Ka pa chuan a awi lo a ni tih hriat tak mai hian, I hmusual a ni ang, tiin Pi Taylor chuan a hmuhsual loh thu a sawi a, a tang nasa mai bawk si. Kei leh midang ho chuan kan tawng thlamuan liam liam a, hlauh tur a awm lo thu kan hrilh a, Pitei chuan hetah hi chuan ka mu dawn tawh lo tiin ka pu khum atang chuan a insawn a, keini pawh kan mutna lam theuh panin kan mu leh a, engmah erawh kan tawk zui ta lo a ni. A tukah chuan Pitei na tih tlat avangin ka pu khum chu inhnuaiah kan dah thla a, tumah chuan engmah kan tawk zui ta lo. Ka pu khan a khum a mut kha a lo duh lo hle te pawh a ni mahna le. Kan hostel kha hrang a mi? Hlauhawm tia han sawi tur em em chu ni lo mah se a mak em a kan sawi ve teh ang. Kan hostel hi chhawnga niin a hnuai chhawng hnih hi mipa hostel a ni a, chhawng thumna kan warden Pi Sawmi awm a, a chhawng chung pahnihna chu girls hostel a ni a, kei leh ka thiannu hi chhawng lihnaah kan awm a, double room ah kan awm a, kan pahnih tih loh hi chu Kan awmna hlawrah hian kei leh ka thiannu tih loh midang an awm rih lo a ni. Zan khat chu ka thiani nen chuan infiamin kan bengchheng ang reng hle mai a. Nakin deuhah chuan kan warden chuan min rawn call a, Zuali, thawm kha dim deuh ula, midang tan a bengchheng lutuk ange tiin tha takin min rawn hrilh a, keini pawh kan infiam zui tawh lo. Mahni tih tur pawimawh ang ang chu tiin kan titi pah siam siam a. Dar sawmarik chuan mu zui hmakin phone chu kan khawih dun mial mial a, chutianga kan mut lai chuan kan room kawngkhar chu a rawn inchum bur bur mai. Zuali, lo hawng teh tiin Pi Sawmi chuan a rawn sawi ri chu kan hre ta nghal a, a ngaihna hre lo taka kawngka chu kan va hawn sak hnuah chuan Pi Sawmi chu a thinrim hmel tak zet a ni. Engati nge bengchheng tawh suh ka tih cheu kha? Pi Sawmin a tih chuan mak kan ti hle mai a. Nichina min rawn call khan kan bengchheng tawh lo hrim hrim ka tih chuan awi lo hmel taka min melhin nichin lawkah pawh khan in bengchheng reng alawm Pi Sawmi chuan a ti ve tlat mai a. Ka thiannu nen chuan bang bo taka inmelhin zan tirah kha chuan kan infiam ngei a, mahse min rawn call hnu tang khan kan bengchheng tawh lo tak tak ka tih leh chuan Pi Sawmi chuan thinrim tak hian Aw, a nih chu. Zan a rei tawh, midang te pawh an mu duh thei, bengchheng tawh reng reng su, tiin a kal zui ta daih mai. Ka thiannu nen chuan kan hrethiam lo kher mai a, hriat sual a neih kan ring rum rum mai. Rilru nuam lo taka muin kan muhil zui mai a, a tukah chuan kan thian mipa te ho bulah kan sawi a, Nizanah dar sawng velah uartenin in bengchheng a ti a, mi rawn hau a, kan bengchheng tawp si lo va ti nang nangin kan thianpa Hruaia chuan in bengchheng alawm, building bula step ah khan thil kan ti khawm a, floor atang khan eng eng maw chhawri bur bur a ri tluk tluk mai, thil insiam a nih kan ring a a tih chuan a mak ka ti khawp mai. Kan warden-in kawngka rawn chum thawm kha ni ang chu a ti a chhangin Hruaia chuan a ni lo ang, a ri rei lutuk, kan spot chhung kha chu a ri ve deuh char char tiin ka thiannu nen chuan mak kan ti tak zet a, keini in eng thawm mah kan hre ve bawk si lo, kan hostel hi a hrang a ni thei mai ang em le? Kan vengah hian Pachhana kan tih hi awm a, amah hi mi pangngai phak zan lo a ni. Kan naupan lai, nikhua kan hriat tir atanga mi ang phak zan tawh lo a ni a, a mi pangngai phak lo chhan hi sawi dan hrang hrang a awm a. A thenin a ganja zuk vang an ti a, a thenin gospel camping a lut a, a Pathian thu buaipui nasa lutuk a at phah te an ti bawk a. A chhan an sawi hi a inpersan hlawm hle mai a. Sawi dan hrang hrang pawh awmin tun tum atan chuan tar lang vek kher lo mai ila. A nu ngei maiin a sawi dan hi i han tar lang dawn teh ang. A nuin a sawi dan chuan lo kan nei a, kan lo hi ram mu lo an ti ang kha a ni a, mahse a tak tak pawh hmuh tur a awm lo, thawm ringawt te chu tiin engah vak mah kan ngai lo va, kan nei lui ta tho a ni. Chutia lo kan nei chu Chhana chuan a riah luh tum a, chutia riak ta chu nikhat a bung zo chu tlai thim dawn tawhah hian an thlamah chuan palian ve tak mai hi rawn lut a. Ani Chhana chuan a thianpa hruai emaw ti a, a lo bia, hruai hi palian ve pangngai tak a ni. Hruai emaw tih hnenah chuan chaw te par ve tur te chuan a lo sawm a, khawi a kal tur nge ni tih te, sa chan a tum em ni tih te chu a lo zawt a, mahse a mi biaka chuan a chhang miah lo va, chutia engtin mah a chhang lo chu mak ti rilru tak chung chuan Enge ni ta thianpa, enge thil tawn te nei em ni, min han hrilh teh, eng harsatna nge i tawn, i thianpa ka awm hi, ka phatsan hauh lo vang che a ti leh a. Chutah pawh chuan Hruaia chuan a la chhang chuang lo, chutah Pachhana chuan chaw chu i bar ve duh lo a ni ang maw, ka puar tawh dawn mai asin tih pahin a ina vel te chu a seng fel a, chawhmeh a i bang nawi te chu A tuka a rin leh tur tilum tura mei an tih alh tha chu a thlam chhung lo lut chu a thian pahruaia chu a lo ni aw kawng lo mai. A sam te chu a thur bum mai a, a sam chu a dar chen vela sei hi a ni a, a mit chu a tung zawnga awmin a khap fuk fuk mai bawk. A taksa phu lo chuan a kut chu a sei em em mai bawk a, a ke phah lah chu sei tak a ni. Hmul a ngah em em a, a taksa chu hmulin a khat deuh vek tih theih a ni. A hlau rilru khawp mai a, mahse han tih ngaihna vak a hre tawh bawk si lo. A la ngawih reng avang leh tihna tum nia hriat lo vang chuan engtin ti bik lovin han biak dan tur pawh a haihchham viau mai a. A chhuak ve leh mai ang chu maw? a ti rilru ni. A ngaihtuahna hria ni awm tak chuan chu pa chuan a vawi khat rawn tawng chhuah nan zanin chu ka lo riak ve dawn a rawn ti ta mai a nih chu. A mang a ang rilru hle mai a, haw ka lo tum a ka ti mai dawn a maw ni a ti rilruk lai chuan chu pa bawk chuan a rilru chu a hre thei ni maw? Haw i tum loh kha, riai tum kha, min hnar tum lo mai rawh a rawn ti chhuak hlawl mai nih chu. Chutah chuan hlau rilru deuh tak chung chuan a chawhmeh chhuanlawm te chu ti fel a, mut zai chuan rel ta a ni. Zankhua chuan a muhil lo va, a ni, a riahpuipa lah chu a mutui em em mai a, a hnar suk suk mai ni. Zingkhua var dawn tihah chuan a chau tawng khawng nge a lo muhil ve ta ni ang chu. A nu feh lo kal chuan chutianga a lo la mu chu kai thovin, I nuam sam lo mi, i van mu rei ve, engatinge zingkarah i la bung miah na nge? a han ti a. Ani chuan zan lama thil tawn chu a sawi a, a nu pawh chuan mak a ti ve kher mai. Chaw te i kham fel ve hnuah chuan a nu nen chuan an bung ta a, tlai lamah chuan a nu chuan thla i rawn hawn tur ka ni vai khawm ange tiin a kalsan ta a. Ani chu a la bung zel a, a hnu rei vak loah chuan hlau bak leng a rawn tlan thlain nu bulah chuan haw chu a rawt chuk chuk a, a nu chuan thil awmzia zawh pawh chuan haw phawt ang, hmanhmawh rawh a ti tlat mai a. Chutia patlinga pumpa hlau bak leng a awm ta chu a nu pawh chuan hmanhmawh taka haw puiin in an thlen hian khawsikin a tlun ta hluah hluah mai a, nikhua pawh a hre mumal lo a ni. Damdawiin lam pan puiin kar hnih hnu velah chuan a rawn tha chhuak a, mahse mi pangngai a phak ta lo a ni. An chhungkaw chanchin hi han sawi leh lawk ila, farnu hmeichhia pakhat a nei a, ani hi boral tawh a, a u mipa hian nupui neiin an indang tawh a ni. A u chiah hian nupui nei ve tawh thovin an khawsa ho va, a u chiah hi Electric P&E Department ah a thawk a, hetianga mi pangngai phak lo tang hian a u nupui hi a haw tlat mai a, min tha tum tiin min tha hmain keiman ka that mai ang te a ti thin a, hei vang hian a u te pawh hian an indansan ve leh ta a ni. Mahse. In hrang atang chuan an la pui reng thin tho a, a nu nen chauh an awm ta a ni a, an in chu a thiat a, hmanlai in sak ti mai ila, dap vek a bang leh a chhuat dap a chung din in hi an sa tha a, electric eng a duh lo va, electric connection a hlih tir vek a, zanah pawh hian khawnvar tui leh bati ang chi te hi an chhi mai thin a. Gas hman a duh lo va, hman a phal lo va, a nu pawh thawk siamin chutah chuan ei a siam mai thin a ni. PHE tui ang chi te hi daw duh lo va, tuikhur ami leh khawdai lui hnai vel ami te chu a thiar mai thin a, daikal inah a inthiar duh lo va, daiah ngat a inthiar mai thin a. Sam mena an bakcheh leh thil dang a hmang duh lo va, chempuiin hriam takin a tan mai thin a. A sam hian a dar hi chu a thleng ngei ngei thin a, a tan duh hunah chuan a sam chu ṭham khawmin chempuiin a hlep mai thin a ni. In hi kum hnih kum thum danah a sa ṭha ziah thin a, ṭhenawm khawveng ten han pui ve thin mai ila, kan puih chhung zawng a chawl a, kan tih chin kha a lo en kar mai a. Kan haw hnuah kan tih chin zawng kha a thiat leh vek thin a, a ti tha leh thin a ni. A lehlam takah chuan a ngeiawm duh thin khawp mai a, hei vang hian pui pawh hi kan pui ngai ta lo va, harsa ve tak ei chawp hmu tawk tawk kan ni ve a, a chang phei chuan chaw ah tuisik chawmin chaw an ei nufa thin a, a u hian pui ve bawk mah se Nupui fanau a lo nei ve bawk nen amah lah hna hniam ve teh mai, a hlawh pawh bei tham tak hlawh ve tawk tawk a lo ni bawk nen an inpui hlei thei lo va, thenawm khawveng te hian thei ang angin pui ve mah se chawhmeh te hi an han pe ve thin tak na a, amah lah vawi thum lai mai inawh hlum a lo tum tawh a, mahse vanneih thlak takin an chhan hman hlauh zel a ni. Vawikhat phei chu an inbula tengter zarah hian a lo inkhai a, an thenawmpa chuan hmuhin a va chhan a, a thi tawh maw an ti hman hial a, mahse vanneihthlak takin a lo harh chhuak leh hlauh mai a. A damlai tang reng hian a thla hi an hmu nasa a, a damlai thla ni ang chu vawikhat pawh kan venga pa pakhat hian luia a tui chawi lai chu hmu a, a lo be nghe nghe a. Ani chuan rawn kalsanin in a lo thlen chuan amah chu inah chuan a lo awm leh reng si a, ani tuikawt khan a kal pel a ring si lo, tin a kalsan zawk kha a ni a, kal nan kawng dang a awm bawk si lo, a rawn kal pel lai hre bawk si lo va, a mak chu a ti hle ni awm e. Amah te chauh te hian a phun leh bul bul thin a, zanah te hian a phun bul bul zel. Keini rawl thar chhuak zial zur thin khan an inah hian kan zuru thin a, a zan mu te hi a phun bul bul thin a, a chang leh. Haw tawh rawh u, in hmelchhe hlawm si, in rimchhe si, in harh ropui si, min ti mu thei lo, ramhnuaiah haw vat rawh u, in tet tet nen ka hlap hrep mai tur chauh a nia te hi a ti chhuak leh phawng thin a. Zan khat chu a nu chu mangang takin a ṭe chel chul mai a, kan han kal khawm chu chhana chu a pum dawm hian a lo vial tawp tawp mai e. A pum chu a pawng kal zut zut mai a, a thlan fim te chu a tla zawih zawih mai bawk. Thei leh thei lo hian duh tawk ru, duh tawk ru ka tih palh lutuk, ka nu hi ka chhan thei lo a ni. Ka nu hi ka chan thei lo a ni, ka neih chhun a ni a, min hmangaih a, ka hmangaih bawk. Kal bo teh u, a nih loh leh ka nunna chu la mai rawh u, a ti tham ta ṭiak mai a. Kan veng pa pakhat chuan, Chhana, enge ni ta? Enge awmzia? I dam leh vat dawn alawm, engati nge nunna lak te i sawi tak mai i? Damdawiin ah kal ang aw, a rawn ti a. Ani chuan, Awmzia awm lo vang, misual ho hi. Misual ho hi tha vek ka va han chak tak em? Ka nu hi eng ang pawhin hreawm dawn mai ila, thi turin ka kalsan tawp lo vang, a rawn ti chhuak leh phawng mai a. Pachhana hi mi pangngai pawh phak lo ve ti lo chuan hetiang a han biak hi chuan pangngai tak hian min chhang a, mahse a khawsak leh nunphung hian mi pangngai a phak lo mai bakah buai zual chang hi nei thin a. A buai zual chang phei hi chuan biak pawh min chhan mumal loh hi a nei fo thin a ni. Hetianga a nu kalsan lo tur thu a sawi hi a chhan ni ber lang chu a hma lawk hian an in hi kang a, a kan chhan tak hi hriat a ni lo va, a bang leh chhuat a dap ro tha chu a chhung lah ni se dia ro tha bawk si chu a kang tha duh hle mai a. In a kang tih kan hriat ve leh ka thianpa nen chuan kawngka puiah chuan kan dak a, Pachhana hian a nu tar chak tawh lo tak chu a hnungah rawn chhoin puan chhah tak a, puan kawp emawni chuan meisa lutuk tur chu a lo hliah ve tawk tawk a, a nu hi tlan chhuahsan a tum bik lo a ni. A nu tar tawh tak kal tha hlei thei tawh lo chu a pu nulh a, bungrua erawh engmah kan chuh hman ta lo a ni. Khatiang thil thleng vel kha a nih kan ring deuh fur hlawm a, hemi tuma a nu thi tura a kalsan theih loh thu a sawi vel pawh chu an inkang pawh hi a mak khawp mai a, kawngka pui luh chiah ding lampangah hian tap a awm a, chuta tang lo chuan mei han chhuahna tur kha a awmin kan hre si lo, mahse kawngka pui ep thlang lampang atanga rawn alh chhuak a nih hmel si a, a kan dan kan enin. Tichuan, Pu Chhana pumna chu damdawi in lamah kan panpui a, nachhawkna pawh chuan a chhawk hlei thei lo va. Nachhawkna chaka an han tih leh pawh chuan eng a ang thei lo va. Doctor chuan hmunpui lam panpui mai turin thu a rawn a, mahse an pachhiat em avang leh hmunpui lam pan thei nia an inhriat loh vang chuan doctor bulah chuan thil awm dan chu an hrilh a, theihtawp chhuahsak turin an ti ta a ni. Drip an khaina te chu pawh phelh tumin haw tum thul. Min au leh tawh, ramhnuaiah ka kal vat a ngai te ti bawk a, kan buai khawp mai. A tawi zawngin sawi ta mai ila, zanlai dar khat velah chuan a boral ta a ni. A boral hma hian. Saw, an lo kal leh ta, ramah kal in phal lo va, an thin a rim hmel khawp mai tiin a hnu lawkah a pum chu na ti leh a, a thlan fim te a tla leh fap fap mai. A boral dawn lai velah hian kan veng bawra ar leh vawk ui leh ran dang te chu an bo in an ngukin an tlan khut khut mai a, ar te pawh chu khawihtu awm ang maiin an dawk dulakin an thlawk phur phur mai bawk. Hetianga ar inthawm an nei hi Patea kan venga ar ngah deuh ber chuan an ar in chu zuk en a, ar bawm chhunga ar no hruai an khung, ar in chhungah pawh an dah loh, ar in hawnna bula an dah chu Pachhana chuan a lo zen a, ar note pahnih lu chu a lo ei sak tawh a, pakhat chu a lo la keng a, a pum a ril leh kawchhung vel te chu a lo ei a nih chu. Torchlight a a va en chiah chu a lo nuih sung mai a, a hmui leh ka ar thisen kai sen huam chung chuan a lo ang thi sung mai a, a rap lutuk chu a ṭe chhuak ṭhat mai a, inah chuan a tlan lut leh nghal a, patling pui e ti lo chuan rizai hnuaiah chuan a inkhuh thlan zawih zawih mai a ni. A ruang hi kan tlaivar pui a, zan dar thum vel atang chuan khua thiang vek si chuan arsi te pawh lang tuar siin thli chu a tho vuk vuk a. Thli thaw vuk vuk karah chuan hriat hmaih theih miah loh tur hian Pachhanan a pum a nat laia a na tuar riang kan hriat tur chu a awm reng mai. Chu mai bakah in hnuaia ar te chu khawitu an awm ang mai hian an ri ṭuk ṭuk mai a, an ai leh ṭhin a, tin, Ui inhawr khawm bauh loh loh a dai lam pan a, hlo an nei tih hriat taka be loh tuar tuar chunga rawn tlan darh leh hak thin te. Khawvar hma chuan a awm tlai var zak mai a, ruang te thlak fel niin khawhar inriak tur kan han kal khawm chu kan tlem khawp mai i, mi pariat vel chauh kan ni a, a thih hma leh a ruang awm lai vela thil thlen dan ngaihtuah chuan a awm lo hran lo ve. Khawhar inriak pawh hi tlangvalah pawh a phan chang lam deuh vek kan ni a, rawl thar a han tih tur kan awm lo va, zanah chuan kan titi nak nak a, dar 11 velah chuan kan reh deuh thap tawh mai. Hnar thawm pawh a ring tawh hle mai a, zing kan han tho chu kan zinga val phan chang ber val upa chan chang tlangval ni chunga KTP over ber tawh chu A mutbu nen a lo awm ta hauh lo mai a, kan han inzawh kual vel pawh chuan tumahna chin kan hre hlawm lo a ni. A mutna zawn chu a huh hluam mai a, a hing hum hum mai bawk. Zanah khan a ni hi a innam ve a, a rui ve hle kha a ni a. Chuvang chuan zanah rui hi an chun a lo cheng a, a zak anga kan thaw hmain a haw ni ang tiin fiamthu thaw nan chuan kan hmang hlawm a, kan hlimpui phian mai. Zana khawhar in lenkhawmnaah chuan lenkhawmnaah chuan a rawn lang ve leh hlawl mai a, inchhung kan chan tawh loh vang chuan kan thianpa nen chuan kan pathum chuan kan thu ho va, zan lama thil thleng te a zun che thu te chu kan sawi a, ka thianpa nen chuan kan fiam kan fiam a. Zanin velah inhre ve mai ang tih ringawtin min chhang a, rawn pu lut leh tura kan sawm chuan a hman tawh loh thu leh in lama an buai thu chhuan lamin a pha tlat mai a, zinga a lo inpuah chhuah daih chhan kan zawh chuan a sawi tha duh vak lo va, I zun che i zah vang a nih kha tia kan han fiam takah chuan a tlawm la ve deuh a ni ang chu, zun che chhan te hi a awm ve thin alawm a rawn ti a. Aw, i kai lutuk anga i ruih lutuk vang bak va ni suh tia kan han fiam leh chuan a ni lo a nia aw, a ti a. Engati nge ni leh kan tih chuan a sawi chi loh, inriak duh tawh lo ve palh ang a ti tlat mai a. Keini thian dun lah chuan hriat chak takin kan zawt sek sek tawh mai. Kan inpu chhuak miah lo vang, zan thum kan riah hma chu tia kan intiam hnuah chuan heti hian a sawi ta a ni. Khatia kan mu kha ka muhil mai a, ka lo rui ve deuh bawk nen ka mu tui hle mai a. Zing dar thum velah chuan tui hal leh zun chhuakin min ti harh a, pe lo taka thawh pah chuan tuiin hmasa tur chuan ka kal ta a ni. Tui inna filter bul ka va thlen chuan mi pakhat hian tui a lo in ve a, min lo suah ve nghal teh, ka lo in ve ka ti mai a, a in pawh ka en chiang chuang lo. Bakah light kan off vek kha a thim deuh chhulh reng a, chu pain tui min lo pe a kan in tur chu a rim chu a thang deuh huam mai a, kan in chiang chu amah chu a lo sen vek mai i thisen a kai niin ka hria, mak ti taka chu pa kan in chiang chu kan mithi pa ngei vawiin lama kan vui liam ngei kha a lo ni, ka ham haih a engmah tihna chang ka hre lo va ka en tlawk tlawk mai a. A mit te chu a kham phei zawng a rawn awmin a khap fuk fuk mai a, a lei te chu sei taka chhuihin ka tui no kena thisen ni ngei ka hriat chu a rawn liak ta hlup hlup mai ni chu. Engtin nge ka awm hret engtin nge ka awm ka hre tawh lo va, ka hriat leh chuan ka mutna ah khan rizaia inkhuh vekin ka lo mu a, thawm engmah ka hriat tak loh ah chuan ka harhfim ta deuh va. Ka zun chhuak chu ka hre leh ta, ka bula mu chu ka kai tho mai dawn a mawni ka ti zet tawh a, mahse tlangval phan chang ve uai tawh si. Zung ngam lo a midang han kaih tho chu ka thil tawn lah kha ka hmu tawh si lo va, dawi min ti dawn lutuk a ka hriat avang chuan ka inti pachang lui a. Hreh tak chunga inti huai luiin mipa ka nia lawm tiin ka rizai chu kan keu a, ka va han phu chiang tak em. Hnai set sawtah kan mithi pa chu milo bi nih chu a sam lah chu a rawn tla hnuang mai a, ka hmai te chu a zar seng sung mai bawk a, ka au thei lo va ka khur hlawk hlawk mai ni. A mit a tung zawnga khap fuk fuk te chuan a ti rap awm zual a, a lei chuan ka hmai bawr vel te chu a rawn liak kual vel a, a rim chhe em em mai lehnghal. Nui ho chunga a khabe kuai balin. Min ei tum ni awm taka ang vak chu ka hriat hnuhnun ber a ni a, ka harh leh chuan kawl a lo eng tan dawn tawh a, zun ka lo cheh phung mai bawk nen ka inpu haw ta ringawt mai a ni kha tiin a sawi ta a ni. Chumi zana khawharin kan riak leh chu kan thian dun chuan kan thil hriat vang nge kan awm a nuam lovin ria lo mai te chu kan duh rum rum tawh. Mahse, mipa in thu kan ti am tawh a, kan inpu chhuak lo vang tiin kan riak tlang ta a ni. Muthilh chu kan harsat hle mai a, midang panga te an mut hnar bawrh bawrh tawh lai chuan kan thian dun chuan kan la meng kar mai a, engpawh thleng se inhrilh hriat vat a. Muhil kan awm pawn inkaithaw hre loh tur tih te chuan kan han intiam vel a, zan dar hnih vel a ri tawh awm e. Varanda lam chu a rawn ri chat chat mai a, ka thianpa chu ka sik a, ani pawh chu a lo la muhil bik lo nge, mi rawn sik let nghal vat a, kawngka chuan kan mithi pa chu a rawn lut ta mai. Inriak ho chu min melh kualin pindan lamah phei a, reilo te a rawn let leh a, a sir bera mu Thanga chu a bawh ta run mai le. Thanga chu a rum ṭuah ṭuah mai a, ring vak lo hian a rawn ṭawng chhuak a, a harh chiang lo nge a inlet thawk a, a mu ve leh mai bawk. Mithi pa chu pindan lamah chuan lut leiin a u nupui a dam laia a huat thin em em nu kha a rawn au vak vak a, inriak ho chu kan va tlan lut vat a, thil awmzia kan zawh chuan ka mang a tha lo va, mangchhia ka nei lo mawle a ti mai a, midang chuan an awi ve mai a ni ang chu. Mahse keini thian dun chuan kan awi ve hauh lo va, kan mithi pa khan engtin emaw taka ti nih kan ring tlat a ni. A zan thum zan a ni a, a zan khatna kan val upa inpu chhuak bak kha inpu chhuak leh kan la awm lo va, pasarih kan la ni a. Dar sawm velah chuan kan mu a, zan dar khat velah chuan tlan thawm hi rawn awm a, a sir bera mu chu a na tiin a au chhuak a. A indawt zelin kan au phei zel a, pintana mu te pawh chu an bang bik lo. Kan han sawi chuan tuimawni hian min lo rap pawp pawp niin mahse mak deuh mai chu min raptu kha tunge tih leh a mawng phe tak ngial pawh kan hmu hman lo va, hetih lai hian mitthi ta nu chiah chu a rah ve loh awm chhun a ni a, kan vai mai chuan rin dan kan nei deuh vek a, mitthi pa tih nih chu kan ring deuh vek a ni, mahse tumah chuan kan sawi chhuak lem lo. Chutia kan titi, mut kan tum leh lai tak chuan in chu chak taka tlan hual pah hian bang chu an rawn beng ri pawp pawp mai a. A tlan chak dan hi mihring chu ni thei lo va, fia tum ngam pawh chu kan awm lo va ni ang. Pawna chhuah tum pawh kan awm lo va, chutah inhnuaiah chuan mitthi pa a pum a nat laia rum thawm ang kha a rawn ri chhuak a. Chumi pah chuan ar ho chu a nai chuah chuah mai bawk. An thla te chu zap ri phur phur in chutah zet chuan mithi pa u chu a rawn tho chhuak a, keini ho pawh chuan kan zui a, thenawm te ho pawh an rawn tho ve hlawm a. In hnuaia an ar in kan zuk en chu ar ho chu a then an lu a lo bung a, a then an kaw chhung te a lo in hai hawng a, ar panga vel lai chu chutiang chuan an lo awm a ni. A thla hi a thih hnu leh thih hma pawh hian hmuhnia insawi hi an awm nawk thin a, mahse ka tawn ve chin leh parawn dawt sawi lo tura ka ngaihten an sawi hi ka rawn sawi chhuak chauh a ni e. Pachhana hi hetianga a buai mi pangngai a pak loh a phak lohna chhan hi huai tih buai a ngai. Ram mu lo lova a nei avanga ngai tam tak an awm a, a buai tirah pawh hian doctor te an neih ang ang leh mit helphal te zarah inentir mah se doctor te hian tihngaihna vak an hre lo va, a natna tak hi an hre chhuak thei lo a ni. Tin, a thih hma a pumna pawh hi a chhan leh vang doctor ten an hre thei lo va, tura ei vang emaw tiin a thih chhan hriat tumin Post mortem an han nei pawn a thih chhan tur awm a taksa thil tha lo, a pum han tina tur leh a kaw chhung lamah thil fel lo leh tha lo hi an hmu chhuak lo a ni. Hei vang hian mi tam tak chuan an inkangah khan a nu kha thi tura tlansan turin an ti ang a, a tlansan duh lo vang leh a nu nunna hum a tum avang hian a nunna chu ramhuai sual ho chuan an laksak ta ngai tam tak an awm a ni.